Kan hriat lo rinna ah ziaktu Sangte Ronald Johana bungthum chang 14 atanga 16 ah chuan tihian kan hmu a. Tin Mosian thlalera rul a khai kan ang khan mihring fapa hi khai kanin a awm bawk tur a ni. Tu pawh amah ring apiangin amah avanga chatuana nunna an neihna turin Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova, chatuana nunna an neih zawk nan tiin Mosia darul khai kan en tur khan an damna tura Pathian ruat a ni tih rinna neih phawt loh chuan an en a rinawm loh. Chiang taka en leh uluk taka en lam sawi a ni lo. A en chiang leh uluk taka en an dam chiang ang tih pawh a awm lo a nih kha. A en apiangin an dampui mai zawk a ni. Chutiang bawk chuan Lal Isua kha kan damna turin Pathianin a rawn hlan a ni a. A ring apiangin damna kan lo channa a ni. Tin, an hnenah, Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang, tiin Marka bung 16 chang 15 atanga 16 ah kan hmu a, tin, thutak in hria anga thutak chuan bawi a ban ang cheu a ti a, tiin Johana bungriat chang 32 ah kan hmu leh bawk a nih kha. Chutichuan rinna chu hriatna avangin a lo awm thin a, tin hriatna chu Krista thu avangin a lo awm tiin Rome bung 10 chang 17 ah kan hmu leh bawk a nih kha. Thutak thu kan chhandamna chanchin tha. Lal Isua Krista kan aia thia tho leh ta zara misual ten thiam kan lo chan ringawtna thu kan hriat lo rinna hi kan felna leh thiam channa a lo ni mai tawh. Lal Isua kha kan aia rawn thi tawhin kan lo rinna ah chuan a thihna tawngpuitu kan lo niin kan sualna avanga thiam loh channa chu tihhlum a lo ni tawh a. A thawh lehna ah chuan thil siam thar sual nei lo kan ni. Kan lo tihsual zawng zawng te kha thutak thu kan lo hriat chiah a, rinna a kan lo awm hian hriat sak emaw chhinchhiah sak kan ni tawh lo. Pathian chuan bawlhhlawhna nei lo tho leh Krista nun chu kan nunah min ruat sak tawhin min theihnghilh sak vek tawh zawk a ni. Kan thawh chhuah theih hauh loh chu a thlawnin Pathianin a fapa ah chuan a rawn thawk zo vek tawh a. Mi bawlhhlawh te hian Krista thihna leh thawh lehna ah chuan felna leh thianghlimna kan lo nei tawh a ni. A ring apiang te chu kan felna leh thianghlimna awm chhun pawh kan ring duh lova lo thawh ve hram kan tum tlat a nih chuan Pathian hnathawh Lal Isua thisena tlenfai kan nihna ngai nep kan ni dawn a, thiam loh channa a ni ang. Krista a mi fel leh thianghlim kan nih tawhna ringtu chu a thil tih rah a lang mai a ni. Sual kalsan zelin thil tha an lo ti tawh zawk mai thin. Suala la awm theia kan inngaihna hi Kraws-a kan thih tawhna rinhlelhna niin rinhlelhna leh rinlohna hi inang reng an ni. Chutiang chuan an inpawm theih tlat loh avangin sualah an tlu leh nge nge thin a nih hi. Inbual fai tawh chu balh leh mai hlavin an fimkhur thin ang hian thia tho leh nun tawmpuina rinna ah chuan bawlhhlawhna lakah a inveng tawh mai thin. Pathianin min ruat tawhna aia kan inhmuh dan kan rin zawk thin avang hian sual ti leh theiah leh ti turah kan indah tlat thin a, ka hria a ka ring alawm tih ngawt mai hi kan ching thin. Kan ring a nih si chuan sual bawiah kan tang leh tawh tur a ni lo. Duh kawp kan nih thin avang hian rinna hi kan pawm duh lo fo a nih hi. Hotu pahnih rawng a bawl theih loh ang bawkin Pathian ta kan nih loh chuan Setana ta kan ni nghal si a. Mi laklawh a awm theih bawk lo va, ni chu ni a ni tawp mai. Vanram leh meidil bulah mi laklawh tan hmun siam a ni lo. Chutiang tak chuan ringtu leh ringlotu kan lo awm mai. Ringtu chu chatuanin an nung reng ang a, ringlotu chu thih hnihna meidilah chuan hremin an awm chatuan ang. Rinnaah awmin thiam changin i awm ang u. Rom bungli, changli leh changah chuan tihian kan hmu a. Tin, hnathawktu hlawh chu khawngaihna a ruat a ni lo va, bat a ruat a ni zawk e. Amaherawh chu hna thawk lo va, Pathian ngaihsak lo, thiam chantirtu ring zawk rinna chu ama felna a ruat a ni, tiin Lalpan malsawm cheu rawh se.